April ni som sang ni som ni pali ni lai ni a Bahzar thil tu te chi bai ule Israel in Syria khawpui Damascus-a Iran palai awmna hmun consulate da bom avanga Iran sipai general thih thu le hemi avanga Iran in Israel laka phuba laka tum thu kan tarlang to a tuna hian Iran in an general tha phuba an la ni vai chuan Israel hian Iran ram nuclear hmun tele an ral thuam da na hmun pawimawh hrang te chu bom hmanga bei turin ro mandan siam fel to ni in London a hmun nei Elaf News chuan an tarlanga Elaf News Agency hian khawthlang lam rammi khovel hmun hrang a sipai te chet dan zirbing tu mi pakhat chuan he thu hi a soi ni in na tarlang Elaf News hi London atanga ti chua online newspaper ani a Arabic tanga ti chuani heti la hian US an thlatu te chuan America le Israel in an chan le na tura hlau wang ringot po in Iran hian Israel hi direct taka an bei arin omlo di in an soya Iran sipai tenan ma ania Israel ram le khovel mun danga Israel mi pawimawh te bei lovin an thurual pui le an ma ani vullen helpol chi hrang manga an bei arin omzok an ti ani karma sa khani west le Israel mi thiam te chuan Iran hian Israel hi a bei ngei don ni an ngai thu an soya hemi awangin Israel po na satakina in buat sai ve ngala tarlang to angin Israel thona te chuan Syria khawpui Damascus-a Iranian consulate chu bein Iran sipai commander zinga langsar ber pakhat Mohammed Reza Zahedi baka Iran sipai Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC member pawimawh tak paruk an thatani kha Iran chuan he thil thlenga wang hian Israel hian atur ve ngei tur ani a aphu tokin phuban langei don ti an soi ngala Israel chuan Damascus be na chungchang a hian official in thu chu engma an nei du lova ma se New York Times chuan Israel official an ming tarlan lo te chuan he thil hi an ti ngei ani thuan soi ni in na tarlang thung ani karma sa khani Israel security cabinet meeting a Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Damascus be chungchang hi soi langin Israel chuan Iranin an be ani phot chuan na taka chang let ve nghal turin a in pe ti a soi lok sa hrimhrima Netanyahu chuan Iran hian kum tam tak chung chu kan laka tharum man tho to a achangin an sipai ten min beya achangin an tho pui te mangin min bei boka hemi wanghen keini point kan lo in ven te angaya achang chuan min bei ma kan lo be khal te po angai ve bokani atiani heti la hian Iran din nia soi Hezbollah pol hruai tu Hassan Nasrallah chuan karma sa zirtop ni khan TV a thu soin Damascus be na hi Israel ti nge ani ti hi kan chianga chutiang che chuan Iran in hean thil ti phuba hi alangei don ti hi kan chiang turani atiani Israel chuan tun chong ni khan an sipai lal le mi pawimawh te ko khomin heta hian defense minister Yoav Gallant chuan thu soin Israel chu Iran be na chang le turin a in pe renga kong hrang be na po chang le thei turin ro man na kan nei sa vekani ati tarlan to angin Israel sipai ten Damascus khopuya an tha tak Quds Force Commander Mohammed Reza Zahedi hi Israel tan chuan ngai mo om takani a Iran sipai laldan in dota po senior tak ni in Iran ramatanga Syria le Lebanon ral thuam thon lu chungchanga thu ber an ho tu berani a kumsop ni vel lai kong hrang Israel tana boina tam tak thlen tu ani wangin Israel hian an mingai mo berzinga mi ani a chutiang ani wang tak chuan Iran tan mi pawimawh tak ani thunga Israel in Reza Zahedi an that thei hi hlotlin na ro pui takani ang bokin Iran tan channa na satak ani ve a Iran chuan mi pawimawh thina hi ngoi renga thlir liam atum lo ve ngei tur chu ani ve tho ome Iran hian Israel laka phuba laka tum thuwa soi wang hian naktu ka sipai te khomin Israel ram hi arun nghal mai don ti na ni lova amaro chu Israel laka hian engemaw tak chuwa ti nge yarin oma Iran hian helpol chak tak an thu ada thei an nei nuala Syria ram le Israel nei ram hun hrang Quds Force an neya Yemen a Houthis an neya Lebanon a Hezbollah an nei boka heng ho mang hian engtin emotak nga alak ngei rinani Iran hian direct taka Israel a be chuan US a inrol vat dona wangin chutiang chuan ati arin omlova ma se Israel laka phuba laka tiam miawa wangin Israel hi anin rin chu ngai ti hi mimol bertan po hriat thiam lo chi ani lo hetiang ani wanghen Israel chuan an ram then omatangin missile manga beina na satak tok thei ani ti an in hria a
hemi atan hian ngor le zualin missile be na laka in ven na lama tuna hian hma an la a nimin khan Israel Defense Force IDF 2.2 chuan missile be na ka an ram lo veng tu ral thuam thar sidom defense system an ti chu hlotling taka an en chin thu apuanga sidom hi Israel long sipai ten German siam in dolong te chi Sha'ar 6 class ko ve ta tanga ka chu atura siam ani sidom mang hian thotan jan po khan Israel ram kho chaklama tanga drone ron thlok chuan lo ka phlani in an soya Sha'ar 6 class ko vet missile ship hi Israel hian Hamas ho be tira tang khan tuipui sen veng turin alo da dei to ani Israel hian heng in dolong te chakzet mai a duty tir howa hian Israel Aerospace Industries IAI siam MF star radar anda veka IAI nuaya elta division 10 radar an siam MMR le uranium radar tenen MF tang ani a heng radar tenan lo mu missile le drone lo om te hi Israel sipai te hian air defense system an nei chi hrang mangin an lo kap thlachina Israel hian air defense system a hian Iron Dome hi alar puya ma se Iron Dome ba ka hian Magic 1 Aero 2 le Aero 3 te po aneya tuna sidom siam cho le taboka sidom hi Iron Dome nena in ang ma se long sipai te man turbi ka zang khai tak tura siam in dolong te kovet ang chia po olsam taka phur zung thei ani Israel hian Hamas ho laka phuba la ache ta tho tran tir khan missile le bom changkang le man to takin Hamas chu abeya ma se missile le bom an man to dan le an mi tha de chu in man lovin an hria ti chuan an ti dan an ta a tun lai thiam na chok thar artificial intelligence AI chu mang tangka in Gaza an bom du na mun chu mi hring in an du thlang lovin AI mangin an en ta a chu mi mang chuan Gaza mun poimo te chu bom man tlom zokin an beita mi mai ni in Israel le Hamas in beina chungchang chui chiang tu plus 972 magazine te chuan tu hnai khan an soi plus 972 magazine hi online magazine ni in Tel Aviv khopuya journalist pali nan din ani a an soi dan chuan Israel hian an mel ma te en fia tur hian AI mangin man ruwa lavender an ti mai an siam chuaka lavender siam chuak tu te hi Israel sipai IDF noya elite intelligence division unit 8200 an ti te siam ani a unit 8200 te hi USA and National Security Agency angan ni anti lavender khol hi midang laka Hamas le Palestinian Islamic Jihad PIG te shia san theina manga computer manga thua mani a Hamas le PIJ mi le sa chu officer le sipai lumum po hretu ranga yani a lavender hi athil hria da diklawan en chinna za som ko adika ma se za som ko hria dika wangin Israel sipai te hian man tlaka an ngaya ti chuan Gaza mishing makta dile thumvel te chu data chi hrang manga uluk taka thliarin Hamas mi le sa emo PIJ mi le sa emo an ni theina lai kha lavender khol keinin computer kan ti mai ang mang hian an thliar ta ngau maya mishing zong chu rating 1 atanga 100 pe in rating sanga piang kha Israel sipai ten an melma mi hlau om ti in target chu ni tani lavender khol in a thliar dan hi mishing in thliar ve ta se ti in Israel mi thian te chuan an lo en non le a chu ta chuan AI machine hian za somvel chu atidik lo ti an hria ma se za som ko adika wangin arin tlake an ti mia mai ani lavender khol hian Gaza mi pui makta duai ni ai tamzinga singthum sang sari vel chu Hamas le PIJ mi an ni ti in report a hei hingun takan en fia nuwa za somvel chu adik lo ti an hria o adika wangin lavender in helpol mi hlau oman ni e ati kha chu thule om lovin an kap ngal mia maya anom khom na mun nian soite chu missile mangin an be ngal pop zel mai ani Israel sipailal te chuan indona muala lavender khola an en fia bak a hran pa en fia le na man an nei to lo ti chu an thutluk na nia an ti sual chu za som ni in civil mi te tor na po thleng deuh ma se za som ko an ti dik chuan tha an ti tamai ni in nalang sipai te hian AI khol lavender in a mu china Hamas yan hria chu bom man to le tha tak poin an be maya ani lem lo chuan bom te naw le man tlom jok an mang le mai thina he hian na satakin sum le pain lo tur aveng ani anti boka Hamas le PIJ mi poimo te omnan ni lo an sipai lu mum ho omna bom nan chuan dam bom anti mai
bom thok na tak ma se tun lai thiam na manga guide ni lo kha an thlak pop maya heng dam bom hi building lian tak tak po ti chewek the ani a guided missile man to tak tak ngan na atana sipai lal le pawimawh chin omna ni silo sipai ni ve tho si te omna bom nan an mang thin anti Israel sipai te man rom man tele an che dan hi mizo pa tan chuan ngai nom tak zet thina mizo pa in ngai nom kan ti hi sap ho point ngai nom an ti ve tho bok thina nia mi hring abik takin mi pa chuan ral thuam le sipai lam hi ngai nom kan ti deuh vek ome heng kan han tarlan te hi thuru kan nilawa tunlai media lar le rin tlaka ngai te atanga kan lak ni in a then hi chu Israel ram news media Jerusalem post atanga kan lak ani a an news po hi Israel tran zong in an ziak deuh mai thei ti ero kan hrethiam vek ome Bahzar lo thlir wangin kan lome